kina heng ho hi ala hludon thlalak ho hi maw hei hi pastor te ron baptism saber Kohima ron kalin hei hi BSI branch meet pul thar ina kan leader ina ania sangni somni panga tichuan hei hi Zimia Kohima sangni somni panga aron kala ade thi ka hreto lova heti ang te chumu ke dema khom pui tu mami te me se ho khom pui me se khom pui hei po hi mani an sangni somni panga nei te ania palai ho Kohima changa kalte ania hei bia langin alani lia tichuan hei hi parent lampang kan pastor bial fan masak ber parent lampang an kalna ania tichuan hei hi KTP conference February thla an nei vela hruai tu te chuan heng ho hi tlangwal senior rual ho thalak ania helai hi zong lai hi an ni bawk ani lo senior ho KTP kal ho te an nia tichuan kina khua reya kan langai don hei nupui nei hi chu pahnih nge pathum helai he an awm ve a hei pawh senior rual kan upa te hei le pastor thar ania tichuan hei tlangwal upa muanpui an nula senior ho thlalak pui ania fa te rual hei tlangwal ate a tihian KTP ho khom pui ho kha an nia tah hian hei kan pastor induction nei tum thlalak te ani tihian pastor pathum kan nei a hei kan pastor thar chhungkua te le aron kal te chhungkua ania kei hi pastor rual kan lak pui ve ani fa mai ana hei hi Samuel aten hmeichhe ho gas an pek na thlalak ania hei hi eng khom pui nge ka hre tawh lova hei hi LR a thian pa te kan na thlalak hei ka thian pa LR a ani aizawl veng hnuaiah hei hi KTP ho Dimapur ho le kan pastor Valte te an inkhelhna futsal ani tichuan hei hi BSI inani kum lama sangni somni pali vela kan program hmana lawm thu sawina pathian hnena lawm thu sawina kan neina thlalak ani heng ho hi chu enge khoi enge ka hre tawh lova hei kan tel ve lo tlata a enge ka hre lo hei hi Kohima Golden Jubilee in bial khom pui Jubilee kan lawmna ani hei tilaya thlalak ho hi helai hian hei kan lo tar vah hi tichuan miron lum pui tu te le hei pulap zawi te chhungkua hei hi naupang ho na kinah chuan an la hlu dawn an la naupang an nei te ania hei hi NMWA governor a kan kalna ania hei chuan a chinah an rawn lang tawk an ti man hle ani e tichuan hei chumu ke dema BSI niin ka hria hemi kan kal pawh hi hei hi chu ka hre tawh lo BSI tho nge ni ka hre lova hei pawh pahnih ni lo awm ni hi hei Kohima naupang ho Sunday school le senior department thleng atanga sacrament te ho an ni